Awle, tun tumah chuan rawngbawltu pastor te tih tur leh tih loh tur kan zir ho dawn a, kan thukhel tur hi a pawimawh khawp a, rilru zau tak pu a min lo ngaihthlak sak a, min lo zirpui leh theuh turin Krista hmingin a hmasa in kan insawm tak meuh meuh a ni. Rawngbawltu tih tur leh tih loh tur chungchang te, rawngbawltuin a hriat tur ang chi te leh kan rawngbawltu te member tena kan en dan tur leh an chunga rilru kan put dan tur tih te, rawngbawltu nupui ina a mawhphurhna tih te sawi tur tam tak a awm a, tun tumah hi chuan chi khat chiah chu pawh a zavai chuan kan zir zo hmanin ka ring lo va. Tawi te te in part one, part two, part three, part four tih zawng khan dah dawn ta ila tih ngaihdan ka nei a. Chuvang chuan thupui chi hrang hrang kan han dah dawn a. Hemi zawhah hian rawngbawltu nupui tena an tih tur tih ang chi te, member tena pastor te an tit dan tur ang chi te khang kha a lo kal chho zel dawn a ni. Tun tum atan chuan kan sawi tak ang khan rawngbawltu Pastor te tih tur leh tih loh tur kan zir ber dawn a ni. Kan Pathian thu inngahna turah kal nghal phawt mai ang. Johana bung 21 chang 14 tanga 17 zo kan chhiar ang e. Isuan Simon Petera hnenah chuan, Simon, Johana fapa, hengte ah hian nangin kei mi hmangaih zawk em? a ti a. Ani chuan a hnenah, Aw, Lalpa, ka ngaina che tih i hria e. A ti a, ani chuan a hnenah, Ka beram note chawm rawh, a ti a. Tih hi ni phawt mai sela, a thu kan chhiar Lalpan kan zah atan mal min sawm rawh se. Amen. Lal Isuan Peter hnenah khan, Ka beram note chawm rawh, a ti a. Vawihnihnaah chuan, Ka beram te enkawl rawh, a ti a. Vawithumnaah chuan, Ka beram chawm rawh, tiin Lal Isuan a beram te, puithiam ten an vawi dan tur te, an enkawl dan tur te, an chawm dan tur te Peter hnenah khan chiang takin min lo zirtir a. Rawngbawltute chuan an member an beram te an thinlungah an dah lian ber tur a ni tih hetah hian chiang takin kan hre thei a ni. Engpawh ni se mal te tein han chhui dawn ila, a pakhatna tanah chuan rawngbawltu a bik takin pastor kan tih te, sawma pakhat ei chin kan tih ngat phei hi chu an mawhphurhna hi a pawimawh em em mai a, tih tur tam tak an nei a chung zingah chuan hetiang hian bul an tan dawn ila, an tih tur leh an hriatchian em em tur chu Doctor tena an damlo te an natna chiang taka an hriat ang hian Pastor rawngbawltute hian an member an beram te thlarau lama an nat dan leh an dinhmun hi an hre chiang tur a ni a ti a ni. Tihian ziaktu zia hi kan chhiar ang e. Doctor in a damlo te natna chiang taka a hriatsak thin ang bawkin Pastor pawhin a beram te Thlarau lam natna chu a hre chiang ve tur a ni. Doctor ten damlo te taksa damna tura tisa lam enkawl hna uluk taka an thawh thin ai pawhin thlarau lama bawrhsawmna te enkawl hna chu a pawimawh zawk hle a ni, a ti a ni. A van dik tak em? Doctor ten uluk takin an damlo te an damlohna chhan an zir chiang a, an dam vat theihna turin uluk takin A mum atangin inchiu zeipui thlengin an dam vat vat theihna turin an enkawl thin a. Chutiang chiah chuan doctor te nan an dam lo te an enkawl a, uluk taka an buaipui ang chiah hian kan rawngbawltu pastor te hian an member te thlarau lama an dam lohna hi an zir chiang hmasa ber tur a ni. Chumi tawh hnuah an dam theihna turin an enkawl nghal bawk tur a ni. Chu chu rawngbawltu zawng zawng, pastor zawng zawng te leh keini rawngbawltu evangelist thleng pawna kan tih hmasak ber tur a ni. Kan member te, kan beram te an thlarau dinhmun hi kan hre chiang a, kan zir chiang a, chutah chuan kan enkawl dam vat vat tur a ni. Engvanga dam lo nge a nih, engvanga na nge a nih tih hi doctor te aiin thlarau lama rawngbawltu pastor te hi an member te. an dam lohna zawnah hian nasa zawka tan la tur an ni, kan ni tih hi han sawi hmasak ber ka duh a. Tin ti hian a lo ziak chun zawmah tha ka ti khawp mai a, member te vei pastor te hi an hrisel a ni a ti daih mai a ni. Ziaktu ziah hi kan chhiar leng e aw. Kohhran ho te tlawh chhuak taima pastor te hi a hrisel leh hlim ber ber an ni fo va a ti. Chung pastor te chuan tuna kan pastor te chhuan lam tlangpui taksa nawmsam lohna chi hrang hrang te hi Lui tui an dai per sung sung thin ang maiin an pal tlang mai thin a ti. Member vai pastor te hi a tlangpuiin an hlim a, an hrisel bawk thin a ni a ti ni. Unau, kan inbihchian a ngai rawngbawltu te hi kan member te hi kan vei tawk em? An thlarau lampang natna hi kan hre chiang tawk em? In tin lut chhuakin kan tlawh kual thin em? Pastor ni ve si, member te in tlawh chhuak ngai lo kan nih chuan pastor ni tlak kan ni lo tihna a ni. Kan member te number one ah kan dah tur a ni. Tin, member te tlawh kual taima reng reng hi anmahni an hlim a. Member te pawh an hlim a, kohhran a nung thin a ni. Member te vei lo, tlawh chhuak ngai lo pastor kan tih hi a pawi em em dawn a, anmahni tan pawh a pawi a ni. Sawi tur a tam kan kal zel ang. In hrang hrang tlawh kual hi rawngbawlna peng pawimawh tak a ni. Pulpit a thu kan sawi aia pawimawh zawka chu in tin tlawh chhuah dap kan tih hi a ni. Hei a pawimawh em em mai a, pulpit hi chu a bul tanna chauh a la ni. Tihian kan chhiar leh teh ang, in hrang hrang tlawh kual hi rawngbawltute rawngbawlna peng pawimawh tak pakhat a ni. Thutak chu an ring emaw, ring lo emaw, an chhungkua chu kawm tum rawh se a ti a ni. Rawngbawltu kan nih chuan thutak an pawm emaw pawm lo emaw kan member te hi kan tlawh kual anga kan tlawh chhuak ngei ngei tur a ni. Chu chu rawngbawltu tena Lal Isuana min phut, rawngbawltute chunga min phut chu kan beramte chawm leh kan beramte enkawl, kan beram note chawm len hi rawngbawltu tena kan tih mak mawh number one a ni. A pahnihna chuan rawngbawltua kan inpe tawh a nih phawt chuan kan thinlung zawng zawngin, kan chakna zawng zawngin Lalpa rawng hi kan bawl tur a ni. Marthi khan Lal Isua an ina a lo thlen khan phur takin a chaw ei tur tuihnai takin a buatsaih thin ang khan rawngbawlna ah kan zuang lut tawh a nih chuan Marthi angin kan chakna leh kan theihna zawng zawngin Isua tan rawng kan bawl tur a ni a. Chuan Kan nakina kala sawi tur mah ni se, han sawi lawk ka duh chu, Mari Magdalene angin rawng kan bawl hma hian Isua ke bulah kan thu hmasa phawt tur a ni. Inngaihtlawmna te kan zir hmasa phawt tur a ni a, Isua hi kan nei hmasa phawt tur a ni. Isua nen inzawmna nung kan nei hmasa phawt tur a ni. Chumi tawh hnuah a unaunu Marthin phur taka Isua tana ei rawng a bawl ang khan, Isua tan kan chakna leh kan thinlung zawng zawng, kan zawng zawng hian rawng kan bawl tur a ni. Ti hian ziaktu zei kan chhiar leh teh ang, Kelepa leh Josua ang khan Lalpa chu in thinlung zawng zawnga inzui chuan a thil tih theihna chu in zingah hian a ti pung ang a, in huhang avangin misual te an lo piang thar ang a, hnung tawlh tawh te an lo kir leh ang. A va han dik em tawh rawh u. Rawngbawltu ten thu an sawi thiam avang hian mi an piang thar ngawt lo. An nungchang avang hian leh an member te an veina avang hian Member biakin tlawh ngai tawh lo ten biakin kawng an lo zawh leh thin asin. Ka hmu teuh tawh a ni. Unaute u, hei hi kan hriat chian a ngai. Kan thinlung zawng zawng, kan chakna zawng zawnga lal rawng kan bawl hunah misual bo tawh te an lo piang thar anga, hnung tawlh tawh te an lo kir leh ang. Chu chu rawngbawltute hian Kan hre reng tur a ni. Kan thinlung zawng zawng rawng kan bawl loh chuan Setana lam tang zawk kan ni. Khami chungchang ah kha chuan duhtawk leh phawt ila, nakina kan sawi leh tur te a la awm avangin ti hian han kal leh ila, rawngbawltute chu mi hnuai nung. te nel phakin an awm tur a ni ti. Rawngbawltute chu mi hnuai hnungte nel phakin kan awm tur tina a nih chu. Ngaihtuah hmun khatin awm tawn theuh rawh u, mahni indah sang lutuk suh ula, mi hnuai hnungte nel phakin awm zawk rawh u tiin min fui a ni. Unau, rawngbawltute chuan mi hnuai hnung zawkte nel phakin kan awm tur a ni. Hei kan hre reng tur a ni. Mi hnuai nung zawk kan tih ah hian chi hrang hrangin sawi tur a awm. Harsatna lama mi hnuai hnung kan tih ang chi te, sual an lo tluk palh avanga mitena an hmuh hniam tawh te, heng te nel phak ah hian kan awm tur a ni ti. A pathumna tanah chuan rawngbawltu chu thlarau mi a ni tur a ni. Ti hian kan chhiar leh teh ang. Krista rawngbawltu chu thlarau mi, tawngtai mi a ni tur a ni a, hlim thei tak niin midangte khak hmang leh tihbuai ching a ni ngai tur a ni lo. Chu rawngbawltu chu engmaw thlarau mi a ni tur a ni. A pahnihna chuan tawngtai mi a ni bawk tur a ni a, hlim thei tak a ni tur a ni a, midangte khak khak thin leh tihbuai ching a ni tur a ni lo, a ti. Mahse tunlai rawngbawltu chu kei a sawitu chen hian ka lo ni tawh thin a, thlarau mi ni aiin infiam mi kan tam em em mai a ni. Thlarau mi, tawngtai mi ni aiin infiam mi kan tam lutuk ta, hei hi ni thlarau lama kan chak lohna chhan ni. Tawngtai mi kan tlem, thlarau mi an tlem, midangte khak hmang leh tihbuai ching kan tam hei kan sim ngei ngei tur a ni. Thlarau bo vei mi khawvelah hian mamawh a ni a, ti hian ziaktu zei kan chhiar leh teh ang. Mahni leiba rulhna tur ang maia thlarau bo vei mi kan mamawh a ni ti. Mahni leiba rulh tur ang mai hian thlarau bo hi kan vei tur a ni ti tawp mai a ni. Ziaktu ziah pakhat phei chu thlarau bo veina avanga a mittui far khat pawh la tla lo chu ring lo mi aiin a sual zawk a ni ti tawp mai a ni. Chuvang chuan rawngbawltu pastor te reng reng chu thlarau mi, thlarau bo vei mi an ni tur a ni a, tawngtai mi an ni bawk tur a ni. Mi khak khak ching, mi tihbuai ching, group siam ching an ni tur a ni lo. A palinah chuan rawngbawltu chuan rawngbawltute chuan dikna an tan ngam tur a ni. A hun takah thu dik an sawi ngam tur a ni. Mi hausa zawk te, mi thil ti thei zawk te an hlauhna avangin thu dik an ngawih bopui tur a ni lo reng reng. Thu dik an tan ngam tur a ni rawngbawltu chuan. Baptistu Johan ang khan. Tin, rawngbawltute chuan Pathian nena inzawmna nung an nei ngei ngei tur a ni. Rawngbawltu chuan Pathian nena inzawmna nung an nei ngei ngei tur a ni tawp mai a ni. Tin, Pathian rawngbawltute chuan chung lam thil tih theihna leh tanpuina dila tawngtai chu an thlah thlam ngai tur a ni lo. Anmahni chakna leh finna leh theihna khan rawng an bawl tur a ni lo. Chung lam thil tih theihna dilin tanpuina dilin an tawngtai thin tur a ni. Kan en lenga pangana chuan rawngbawltuten sumdawng hovina hlawhtlin an tum a, an sumdawnna nasa taka an bei ang hian rawngbawltute hian kan tih tur chu sumdawng hlawhtling ang hian hna kan thawk ve tur a ni. Heti hian ziaktu zei kan chhiar anga ngun takin i lo ngaithlang aw. A phut angin thuhriltute hian Pathian hnathawk turin an neih zawng zawng an chan vek phal lo va, a thente phei hi chuan thuhrilna hna hi chhungte zinsan a ngaih fo avangin thil hriawm tak niin an hria a, a ti. Hei hi rawngbawltuten kan inbih fo na tur niin ka hria a. Sumdawng mite chuan khawhar ngawih ngawih lunglen te an pawisa reng reng lo. An hlawhtlin hma loh an beih fan an bei fan fan a. Mahse keini rawngbawltute hian sumdawng mite ai hian kan rawngbawlna hi hlawhtling tur hian kan vei lo a ni. Hlawh kan dawn chuan kan duh tawk mai. Zawm taka chawlhni tina pulpit a kan din chuan kan duh tawk mai. Chhiani that nia a khaipa leh a thusawitu kan nih chuan kan duh tawk mai. Hei kan harh chhuah ngai rawngbawltute hian. Chhiani that nia milawr kan nih avang te. A khaipa kan nih avang te, mi zahawm tak kan nih avang te hian kan lungawi tur a ni lo. Rawngbawltu hlawhtling kan nih loh chuan rawngbawltu thi kan ni. Sumdawngtu tena an hlawhtlin theihna tura an tawrh chan ve pawh hi kan tuar hi ka ring lo a ni. Unau, sumdawng mite chuan maw an hlawhtlin theihna tur a nih chuan lunglen te, khawr te an tuar nasa asin. Thahnem ngai takin hna an thawk asin. Ziaktu zai kan chhiar teh ang. Kan rawngbawltute hi chuan lei rosum umtute thahnem ngaihna zat ve chauh pawh hi min han entir tur an nei lo a nih chu a ti. A dik a ni tawh u. Sumdawngtutena an thawh rimna chan ve pawn rawngbawltute hian kan thawh ka ring hauh lo. Hnathawktute chuan maw hna an thawh rim zia chu nilengin hna an thawk a, in an thleng a, an chau ve hnap a, zan an mu an hahdam a naktuk a, an thawk leh a. Keini zawng rawng kan bawlnaah hian thlarau bo vaina avang te, sermon tha neih loh hlau a, rilru rim a, thlarau bo vaina avanga hah hi kan va han tlem awm em? A tui tui ringawt kan ei ni hian a lang ta. Van lamin rawngbawltu tia a koh thin te chu maw thahnem ngai taka thawktu te hian ni sin ti hian kan chhiar leh teh ang. Krista rawngbawltu te chuan mite chu kawi tin leh ruam tinah venpuia fui leh zilin Krista anna nungchang neia an than len zel theih nan theihtawpin rawng an bawlsak thin an bawlsak thin tur a ni. Chutiang taka thahnem ngai taka kawng tinrenga a hnung an zui Krista entawn chunga thawk thin chu van lamin rawngbawltu tiin an ko thin a ni. Thahnem ngai tak taka rawngbawltute chauh hi van lamin rawngbawltu ti an koh thin chu an ni tlat mai a ni. A paruknaah chuan rawngbawltute chuan Bible leh lehkhabu dang tangkai kan hringnunga pawimawh tak tak hi a zir chiang tur a ni ti. John Wesley-a Methodist Kohhran dintu phei kha chuan rawngbawltu ina ni khata Bible mai piah lamah lehkhabu tha kan tih te phek khat tal a chhiar loh chuan rawngbawltu tlak a ni lo a ti tawp mai a ni. Rawngbawltu ni ve lem si Bible hlamchhiah hringnun kalphung atana lehkha zir zau pawh tum lo Chhiar zau pawh tum lo lungawi hliah hli kan van tam em. Ziaktu zei kan chhiar leh teng rawngbawltute chuan Bible leh lehkhabu dang tangkai chhiar hun, fim taka ngaihtuahna sawr bin hun te leh tawngtai hun te neiin an hun bi chu uluk takin an vawng thin tur a ni ti. Hun hi hlu a ni aw, hun hi hlu a ni. Tawngtaina hun uluk taka kan neih angin Bible chhiar hun lehkhabu tha tak tak chhiar hun te kan nei thin tur a ni. Kan hriat loh pui mi kan hrilh thei lo. Kan nei loh pui mi kan pe thei lo. Kan hriat belh tawh loh chuan hmana kan testimony hlui bawk, hmana kan thuhriatnu hlui bawk kha a ni kan sawi leh thin ni. Chu chu rawngbawltuten kan tih tur a ni lo a ni. A bik takin hrilhlawkna te leh kan thurin inthlunzawm dan te hi rawngbawltu zawng zawng te chuan kan hre hneh hle tur a ni ti tawp mai a ni. Hei hi rawngbawltutena kan tih ngei ngei tur leh kan hriat tur a ni a, sawi tur a van tam tak em. Khami chinah khan rawngbawltute tih tur chungchangah chuan duh tawk dawn phawt ila kan sawi tak ang khan ni dangah hemi chungchang chu kan la sawi zel dawn a tihian a pahnihna a tawpna atan an zir leh dawn ila rawngbawltu tena kan tih loh tur tih hian tawp khar an tum ang aw. Chanchin tha Mathai ziak bungruk chang 24 kan en chuan tuman hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo pakhat huain pakhat an duh ang a nih loh leh pakhat tanin pakhat an hmusit ang Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve a ti. Rawngbawltute reng reng chuan sum rawng kan bawl kawp thiang lo. Mihring kan ni a, dai pelh thin, tlu palh thin kan ni rawngbawltute pawh indem thei tumah kan awm lo. Kei sawitu ngei pawh Pastor Orden te, sawma pakhat ei te ni ve lo mah ila, Pathian mihriat, Pathian ina Sangni leh Pakua min koh chhuah na chiang tak ka dawnna atanga ka nihna ang anga a khawngaihna avanga rawngbâwl ve ka ni tih chiang taka ka inhriat tawh hnuah pawh hian Ka dam chhung khawsak ka ngaihtuah luat avanga ka tih loh tur ka tih hi van tam tak em. A harsa a ni tawh u. Amah erawh chu maw unau te u, rawngbawltute chu kan nghei ngai dawn lo. Kan buaipui ber tur chu thlarau bo vei a ni a. Kan nupui fanaute chawmna tur atana kan ngaihtuah tam poh leh Pathian vuakna kan tuar tam a ni mai. Rawngbawltute chuan hei hi kan inven ulukna ber tur niin ka hria. Khawvel sum rawng hi kan bawl kawp thei lo a ni. Tihian kan kal chhet chhet ang e. Rawngbawltuten sumdawnna thilah sumdawnna thilah hian kan inrawlh ngai tur a ni lo. Ziaktu zia hi kan chhiar leh ang e. Rawngbawltute chuan thutaka thlarau hruai luhna hna ropui tak bak thil dang tuipui zawk an nei tur a ni lo. An thahrui zawng zawng te chu mamawh a ni a, he hna ropui tih loh hna dang, sumdawnna te, thil dang te, thil dang te tham te te ah te an inrawlh tur a ni lo, a ti. He hna ropui a ti ngat mai a ni. Pathian rawngbawlna hi khawvel hna ropui ber a ni. Pathian hna ropui tak mai thawhpuitu ni chunga, Pathian hna thawktu ni chunga sumdawnna te, thil dang te, tham te te hlawkna tur ang chi hi kan kawp ve tur a ni lo, kan inrawlh tur a ni bawk lo. Kan hnathawh hi maw a hlu a ni, a changkang a ni. Khawvel company neitu hausa ber aia hausa zawk lei leh van ni ruk chhunga siamtu tangka leh rangka chak zawng zawng neitu Pathian hna kan tawk a, i thawh dana zirin i mamawh chu a pe em em ang che. Khawvel sumdawnna nen, khawvel thil nen hian he Pathian rawngbâwl hnai kan kawp tur a ni lo a ni. A thiang lo bur a ni. Kan thahrui chak lo tak mai, a khawngaihna avanga nung ve mai mai hian Pathian hna leh sumdawnna kawp nan hian kan hmang thiang lo a ni. He kan chakna thahrui hi ti hian kan chhiar leh ang e aw. Kan thahrui chak lo tak leh chau tak mai hi dawhkan buatsaih a Pathian hna leh sumdawnna pawh kawp nan kan hmang thei lo. Rilru leh taksa theihna zawng zawng hi Tunah hian mamawh a ni a, hei hi Pathian hna chuan a phut tlat a ni. Khawvel sumdawnna dawhkan nen hian he kan chakna thahrui hi a inzawm thiang lo. Sumdawnna nen hian a inkawp thiang lo a ni. Kan chakna leh kan rilru, kan ngaihtuahna, kan thinlung zawng zawng hi Pathian hna atan kan hlan vek tur a ni tihna a nih chu. Sumdawnna kawp te hian ngaihtuahna fim an pu thei lo a ni. Tih hian an lut leh ila, Pathian rawngbawltu sumdawhna nena kawp hi ngaihtuahna fim an pu tak tak thei lo a ni. Kan chhiar ange aw, hetianga thil dang tih phah a Pathian rawngbâwl thin te hian tawngtaina hun leh Pathian biakna hun an nei tlem a, chu bakah tanpui ngaite hrethiam tur leh A hunah pawh, a hun loah pawh inbuatsaih reng tur an nihna hrethiam tura rilru fim tak leh chak tak chu an nei tlem phah lo thei lo a ni, ti. Unaute u, heng sumdawnna chungchangah hian rawngbawltute hi kan inrawlh ve ngai tur a ni lo. A tawpah chuan tawngtaina hun bi i thlah thlam anga, Pathian biakna hun i nei tlem anga, a tawp a tawpah chuan thlarau lamah i thi ang. Kan en leh ang, rawngbawltu thenkhat chuan An chauh hnep hnuah an thahrui la awm chhun chu Pathian rawngbâwl nan an hmang chauh thin a ni tih a van lungchhiat thlak em? Kan chhiar leh ang e aw, rawngbâwltu thenkhat chuan in lam ngawt an ngaihtuah a, chutah an rawn kir a, an in lamah emaw an farm lamah emaw hna thawkin an inhmang zo thin. Chawlhkar tluanin anmahni hna an thawk a, an chauh hnep hnuah an thahrui la awm chhun chu Pathian rawngbâwl nan an hmang a, mahse chutianga chau taka hna thawk chu Pathian tan pawm theih a ni lo a ni a ti. Rawngbâwltuten kan chakna khawvel thilah kan hmang tam lutuk a, infiam nan ten kan chakna zawng zawng kan hmang zo a, kan chauh hnuah thahrui reng kan neih tawh lo hnuah pulpit ah kan kai ta a, niruk chhung zawng hna lo thawk kan member te thlarau lama chawlak tuma rawn kal te beidawngin kan haw tir thin a, rawngbawltute mawh hi e a va han lian tak em. Kan thil tihsual avanga member chau ta, keimahni avanga inkhawm hreh ta te an van tam awm em. Hetah hian inbihchiahna tur tam tak kan nei a ni. Rawngbawltuten biakinah meuh pawh sumdawna thil kan sawi thin. Zahthlak em em mai ni. Ti hian kan chhiar leh ang e. Rawngbawltute chuan pulpit atangin sermon urhsun tak tak an thlak a, chutah sumdawng ang maiin Pathian inah meuh pawh thil an zuar leh ta mai a. An thusawi ngaithlatute rilru an lo hneh tawh sa pawh kha thil dangah an lak pen sak a, anmahni hnathawhrah ngei chu an intichhe thin a ni ti. Laliso hun ang chiah khan sum an zawng nasa em em mai Laliso hunah pawh kan puithiam te khan chu chu kan tun dinhmun a lo ni chho ve zel ta a ni. Lalisua lo kal a hnaih tawh vang te a nih a rinawm a, Isua lo kal lai khan Puithiam te kha sum an khawih nasa em em a ni tih kan hria a ni. Kan en leh ang a, rawngbawltu ten lei hring nun thilah reng reng hian an inham buai tur a ni lo a ti. Kan inngaihtuah chian a ngai. Sipai ni tura anmahni thlangtu Isua chu an tihlawm theih nan he lei hring nun thilah reng reng hian an inham buai tur a ni lo a ti tawp mai a ni. He lei hring nun Thil reng rengah hian rawngbawltute hian kan inham buai ve tur a ni lo tih hi i hre nawn leh theuh ang u. Pathian hnathawk tlak lo rawngbawltu nun dan kan ti leh deuh kher a, kan chhiar leh ang e. Chawlhkar tluan he lei hring nun buaina tinreng an tawh hnuah zet chuan Pathian hna pawimawh leh thianghlim zahawm bawk si chu thawk tlak an ni tawh lo a ti. Chawlhkar tluana hringnun buaina hlir a khat chakna zawng zawng hmang zo vek tawh chuan Pathian hna pawimawh em em leh thianghlim em em zahawm em em mai hi thawk tlak an ni tawh lo a ni ti. A tul bak thawka intichau thin rawngbawltu kan tam ta em em mai a, rawngbawltu tlu chhe mek kan nih leh nih loh fiahna tha ber chu a tul bak bak thawk thin, intichau vek thin kan tih hi rawngbawltu tlu chhe mek te kan ni. Hna pawh ni loa infiamna a chau khawpa rawngbawltu infiam thin ngat phei chu a tlu chhe hle tawh tihna a ni. Awle, a tawp lam lo hneih dawn ta ila. Rawngbawltu ten kan hriat reng tur leh kan tih loh tur chu kan mihring te, mi hausa zawk te, dinhmun sang zawk te zah bik emaw hi kan nei ngai tur a ni lo a ti. Amaherawhchu rawngbawltu tam tak chuan mi hausa, mi zah kai deuh te heng hi a tlawnin an tlawn thin a, hei rawngbawltute chetchhiatna hmun a ni a. Ziaktu zei kan chhiar leh teh ang. Rawngbawltute pawhin fak derna hi hmanrua hmang lo se la emaw, mihring zah bik emaw nei lo se la, hetah hian thil tihsual a hlawm khawp mai. Mi hausate chu en danglam deuh emaw, tawngkam kher lo pawha a bika ngaihven deuh emaw a awl a ni, a ti. Kan inven a ngai nia, kan tih hauh lo tur chu mi hausa te en danglam bik, tlawh ngun deuh bik heng hi kan nei ngai tur a ni lo, kan tih tur a ni lo. Rawngbawltu chuan a chunga thil paltu, rawngbawltu chuan a chunga thil phaltu kha a fak chiam tur a ni lo a ti. Kan tih miah loh tur chu engmaw? Kan chunga thil phaltu, tha em em tu, min tanpuitu, min tanpuitu te kan fak chiam tur a ni hauh lo. Chu chu a tha lo a ni, kan chhiar ange. Rawngbawltu chu mi hausa pakhat duhsak zawng tak niin a chungah a thil phal viau pawh a ni thei. Chu chuan rawngbawltu chu a ti lawm a, tichuan amah thil petu chu uar takin a fak chiam mai thin a ni ti. Hei kan ti ve hauh tur a ni lo. Min kan chungah thil min pe. Min min duhsak a nih pawn kan tlawnin amah kha kan fak chiam tur a ni lo, kan tih hauh loh tur a ni. Hlawkna duh avanga mihring chawimawi hi rawngbawltu tana hlauhawm ber a ni. Hlawk kan duh avanga mihring han chawimawi kan tih hi a hlauhawm em em mai a, rawngbawltute chhiatna a ni. Tihian a tawp nan kan chhiar ang e aw. Hlawkna duh avanga mihring chawimawi hi a hlauhawm hle. Mahse hetianga tih hian an chatuan hamthatna chu hlauhthawn awm takah an ding tihna a ni, a ti. Hlawkna kan duh avanga min tanpui thiantute, phal taka thil min petute hi kan tlawn ngai tur a ni lo, a ti a ni. Aw le engpawh ni se khati khan tun tum atan chuan duh tawk dawn phawt ila sawi tur a tam em chungchangah hian part 2 te kan sawi leh dawn a nia. Rawngbawltu tena kan tih tur leh tih loh tur kan sawi theih tawk chu kha zawng kha ni se, a thu kan sawi Lalpan kan zatan malsawm rawh se. Amen.